ramsa te hi Mihringte hlata sham an tum thina ni masela boina le harsatna an to ero chuan an finzia kan hmu theng chu achang chuan ramsa te hian tanpui an ngai ve thina chuti hun chuan Mihringte tanpui na an ron ngen thin ton tuma chuan ramsa Mihringte tanpui na ron dil tu te kan tar lang ve le don ani iceberg dog kumsang hi song pathuma chuan Russian khochak lam chu avot ti pia lam ania tuifin ria ta chuan sanghaman tu te ti lo chu mi tu ma mu tur dang anom lo sanghaman tu te chuan tuichunga thildang lam tak an mu ma chuan an ni man dan chu apa ngai ani vut lang pakhat chunga chuan thildum engemoni tak sanghaman tu te chuan an muwa a ai chianga an han en chuan ui du mani te an hreta ane ui chu vutlanga din na chu ake ani mai thei tuna chuan tuifin riat lai taka atang meka vot ati hle ane sanghaman tu te chuan engtia re nge ui chu tuifin riata aum to tian shelo ti chuan man mo taka chein an long chu ui nai theng bera chuan in her ngala ma se chu tia an han nai dona piang chuan vutlang chu an hnol hazel thung ti ngai na dang aum lo wangin sanghaman tu zinga pakhat chuan anun na thapin ui chu chan chu atumta ane vur tui votaka chuan azong tha a uyum na lampan chuan a hleu pheya ti chuan suya thir kom mang chuan vurtlang chu a thien te chuan an lam hoi chuan an pot nai ta ane long lei lom bul chu an thleng thei ta a ui chu mun hi ma chuan an da ngala vot ati tak zet ni masela ti lum ngal ania ti chuan an hnu rei vak lowa a thien te nen chuan an in mule theita ane ran sa chan chu hi kong khat ania ma se he sanghaman tu hian anum na thapin he ui hi a chan chuak ane koala Australia hi an ram kang thina wang hian riadal ho hle ni masela kumsani sompakwa khan ram kang chu amma ain alienin anasa zoka hei hian nungcha tam tak chu an nun na alak saka a then anum na hmun anin sona ngai pha chung zinga ram kang tur zual nungcha pani te chu kangaroos le koalas te ane koalas tam tak te chu ram kang hian amana an tlan chuak theilo ane ama ero chu vane thlak takin koalas chan chuak tur hian nu pakhat chu alo pen chuak nu pa pakhat chuan koala thingkunga tang chu an hmuwa chuta tak chuan nu pakhat chu man mo taka chein koala chan chuak tur chuan atlan phei ngal ane a pasal chuan man mo takin koala tuin tur chu alo pe ngal boka hei hi chan chu koala hi dehydrate wang ane tui chu koala taksalum lutuk ti dainan chuan man ngal ani bok ti chuan man mo takin animal hospital lamban pui ngal ania van nei thlak takin that lo na engma anei lo he nu pa hoi sen tak te hi omlo ta se koala hian anun na achan nge yang kang thel tu tam tak puin koala hi an chan chuak ve boka kang thel tu pakhatin koala tuin tura tu lai video lar tak chu mu tura ombok ane leopard he video ve thung hi chu Rajasthan India lak ane kho khen lain keite pakhat chu atuina hal hlea chuta tak chuan thirbel chung chu tuin tura omle omlo aenta ane mase chu tia bel chung a han bi chuan keite lu chu bel chung a chuan atang ta ane keite tan chuan he thil hi anom lovin a hlom viawang ama ero chu vane thlak takin reilo te hnuwa tual chung mi te chuan kumthuma upa keite kholaya awak velai chu an hmuwa ti chuan bel chu alu atanga lakson chu an tumta ane atira chuan khomi te chuan an hlau hlea keite lu atanga bel a son thei tu tur chu an zong mu zo lo hei hi a chan chu keite hi an chok boyanga mihring ama tanpui tum tu chu a se du mayang ti an rin wang ane ni masela atopa chuan keite chu hadam taka thei nan dam doi chuan an chiuta a
ti chuan khomi mi pakhat huai sen tak chuan bel chu keite lu tang chuan ala son ta ane ni danga chuan he keite hi a fim khur to nge i be sei photang eagle kumsan hi som khan American bald eagle chu vani thak de win adam chuka chu chu ram sapel tu win a hmuya aka sak tumin ane mu hi adam chuka ma se mi thiam te chuan a hmui chungchanga hi chuan engma ti thei an nei lo tian soi ama ero chu mu enkol tu medical staff te chuan tanpui chu an tum ta thova engineer chu bepopin 3D printed big chu an siam ta a hei hi NASA aerospace program zara siam an ne mold chu lakania a hmui chu rem taka vu ani theinan mount chu savahmuya chuan da tel ania aum na mun dik taka aum theinan atir bera chuan ain mil lova chu wangin version sang chu an siam angai pha nimasela atopa chuan a hmui an siam chu a bet theita hei hian bald eagle chu pangai taka dam thei turin hun tha a siam sakle ane tuna chuanin sapo pel thei to in chopo pangai takin alem thei to mu hian a hmui chu an bu siam nan an mangthina chu baka choman nan le an ma ni inti fainan pon an mangthin an hmui tel lo hi chuan ram hnoya chuan an dam chuak thei lo ane hei wang hian he 3D printed big hian bald eagle nun na a chan him thei hi thilmak tak ane thirsty snake he video hi Karnataka India rama lak ane kum eng mazat liam ta khan helai huam chunga hian khua chu a kheng na salhea heti hun chung hian mitam tak chuan tui chu an du khop an nei zolova chu tiang bokin ramsa te pon har satna an tok ane nikhat chu kobra lian tak mai chu papakhat lampan chuan tlengin tui chu botol mang chuan a in ane kobra chuan tui in tur adil ni in alanga chu thilchia chu papakhat chuan a pek chu ane magdeu mai in kobra chuan tui chu plastic botol mangin Mihringte ang thovin a in ve ane kobra te hi atlang puin an hlaom ema achang phei chuan Mihringte hi an chuk thin nimasela he video hian ati chian tak chu mangan lai chuan khovela thilnung ting reng te hi in rem takin aum the ni ti hi tuin tur petupa hi kobra achan puya wang hian a huai sen chia chu kan hmu theng chu achan chu engpik lai puin kobra hian alam panin achuk reng thei wang ane amaro chu ramsa te hi Mihringten an chan pui la ya tinalo tur hian an fing tok kaw kumsan hi sompanga khan UK a bong pakhat chu thingpani inkara ramhnoya chuan atanga vani thlak takin RSPCA chu kokni in bong chu chanchuak tur chuan an local ane rescuer ton thria tam tak lo nei to tu chuan bong chunga chuan manrua chu da in ti chuan mi papui tling panga chuan potin thingpani lakatang chuan bong chu azalenta ane an boi pui chung hian darkar eng muzat awa ma se vani thlak takin bong chu adam tha a enkol zui engma angai lo ane tiny bird he tiny bird hi ani na taka chuan vatok no ania alu chu plastic fence inkara chuan atang ane vani thlak takin mi tu emo in lom hu fu in RSPCA chu ako ngala longham por lian vak lo a chuan chuangin vatok no omna lampan chuan an kalta a chuta tak chuan vatok no chu plastic fence atang chuan an chan chok theita ane turtle sumsi te hi tui chen thiam dik tak anne nimasela tui fin ria thuk taka chuan alpha predators dik tak ero annilo achang chuan boina an luta an mani chanpui turin Mihringte an mamo train chu thilchia chu diver pakhat gai loiten kumrei vak lo liam ta a thil ti chu ane kumsan hi sompariata tui chunga lu lai chuan sumsi lian tak mai chu alampan chuan tuya hlewa hei hi thilmak tak ania achan chu sumsi te hian diver te hnaya omlo chu an tum thin zok ani chia ma se he sumsi hian
ama tanpui tur chuan angen tia chiang hle sumsi hian anung lama akora chuan thilkor zum tak tang chu aneya ama mai chuan ati thla theilo ane chuba ka anung lam vakhoi thei tur chuan sumsi te kut ke chu asei tok lo ane van nei thlak takin gailoi chuan thilkor zum tak chu sumsi kor atang chuan alak thlak sak theita ane thilkor zum tak alak son hnu chuan sumsi chu reivak lo ngaia bula chuan a oma lom thu asoi ve ni om takin ti chuan tui chu a hleu chun zom le ane he sumsi hi diver bula hian kal lo ta se anunga thil tang hi engtika ma ala thakher lo mai the huel diving nei laya huel ne na in ma chon chu thil thleng ngai zen zen lo ane diver chu huel lian tak mai chuan alam chu apana huel hi aka a thir kom chu atang ane ti chuan alan danin diver chu lak sak torin angen ni in alang expert diver chuan lom takin huel chu pangai taka aum lai chuan ngakoi tang chu alak chu sak ane diver chu tui chunga ha doctorang mai chuan a cheya thir kom chu alak chu sak ane thir kom tang alak saka wanga huelin nuamati zia chu imu theyang chu he huel fin zia hi thilmak tak po ania engtine mo he diver hian atrampui theidon ti hriat lok na ane ni mel